Tuna kan sorkar hran mek Pu Lalduhawma kaihhruai zpm sorkar atang leh zpm party worker te atanga kan hriat tam ber chu sorkarna lo chelh tawh tute eiru anga puhna lam hawi hi a ni a. Mi nawlpui pawhin an eiru tak tak ta emaw tih mai tur khawpin rilru kan lo pu hman a ni. CBI ko luh chungchangah pawh sorkar hmasa te chung pikna tur riau anga sawitu pawh an awm hman nghe nghe. Mahse hei, ex-Deputy Chief Minister Pu Tawn Luian a rawn cho let ta siah mai a. He thu hian mi thenkhatin sorkar hmasa te chhe lai let der thatna lai reng nei lova an puh thinna thinlung a thlak sak ngei a rinawm. Ex-Deputy Chief Minister Pu Tawn Luia chuan zpm in sorkar kal tawh te chu eirukna leh thil chhe tinrengah min puh a, mnf chuan kan kut phuar a nih lai ngei hian kan sorkar laia kan thil tih te chhui chian kan ngam a, min chhui rawh se. Dawt thu belh chian dawl lo hmanga min beihna hi thu dik pho lang turin an sorkar tha chakna hmang hian zpm chu che chhuak sela chhui chian kan ngam tak meuh a ni, a ti. Pu Tawnluia thusawi hi chona nasa tak a ni a, han chhui tak tak se a hnu zela sawi neuh neuh tur bo chhak khawpin a duhawm tak zet a ni. He mi thu rawn irh chhuahna hi rei tawh mah se, tun hnai CBI hming a lar chan atanga rawn sosang thar leh a ni. Kan CM zahawm tak hian CBI kutah General Consent a pek chu a sawi a, chiang takin House ah ngei pawh sawiin an duh duh chhui turin state sorkar phalna lak kher a ngaih loh tur thu a sawi a. Mahse, state hnuaia mi chu state phalna lak zel a lo ngai thin zawk a ni. Keini erawh chuan General Consent kan pe dawn a, engmah phalna min min dil min dil a ngai dawn lo. An kuta thu lut chu an investigate mai dawn a ni. CBI hian state sorkar thuneihna huang chhungah hnu a chhui dawn a nih chuan state in jurisdiction case a chhui theihna tur atana ramri huam chin atan phalna a nei a ngai a, chu chu General Consent chu ni. Consent thar pe leiin dan angin state sorkar hnathawkte chhuina turah state sorkarin consent permission a a pek a ngaih thu an lo tarlang mai ni. Hemi chungchang si Lalhriatpuia ziah hi chhiarin lo ngaithla ila, Chief Minister-in Synod hruaitute a bawl. Si Lalchanpuia, Kan ram hotu lu ber Chief Minister-in CBI General Consent pek chungchangah Kohhran hruaitu lu te meuh thu dik tawk lo a la hrilh ngat ngat duh hi a makin a serious hle mai. August ni 12 2024 khan Synod Social Front hruaitu ten Chief Minister an hmu a, Chief Minister chuan dan in a phut ang thlap a, CBI General Consent an pek thu a lo sawi leh pek a. He a thil sawi hi dawt hlawm tawp chu ni lo mah se, mipui hruai sual tumna dik tak a ni thung. CBI hnena General Consent kan pe ti a chhuang taka a sawi hi chu Zoram chhunga awm Central sorkar hruaia thawkte, Central PSU hnuaia thawkte leh heng mite nena inzawmna nei mimal chhui phalna te a ni. He General Consent ah hian Zoram sorkar hnuaia thawkte chhui phalna a tel lo a. Mizoram sorkar hnuaia thawkte chhui tur chuan State sorkar phalna ziak ngeia lak tur a intikulh zawk a ni. Hei hi January ni sarih 2024 a Mizoram sorkar thuchhuah Chief Minister in chhuang taka a sawi tak hi a ni. December ni 14 2023 a Assembly Session a Chief Minister in General Consent tak tak a sawi chu hetiang hi a ni thung. Keini erawh chuan General Consent kan pe dawn a, engmah phalna min dil min dil a ngai dawn lo. An kutah thu lut chu an investigate mai dawn a ni, tiin. Keini erawh chuan General Consent kan pe dawn a, engmah phalna min min dil min dil a ngai dawn lo. An kuta thu lut chu an investigate mai dawn a ni. CBI hian state sorkar thuneihna huang chhungah hnu a chhui dawn a nih chuan state in jurisdiction case a chhui theihna tur atana ramri huam chin atan phalna a nei a ngai a, chu chu General Consent chu ni. Consent thar pe leiin dan angin state sorkar hnathawkte chhuina turah state sorkarin consent permission a a pek a ngaih thu an lo tarlang mai ni. A sawi dan hi chuan Mizoram sorkar hnuaia thawkte pawh. Sorkar phalna lak ngai kher loin CBI-in a chhui zar zar thei ang tihna a ni. Hei hi CBI hnena General Consent kan pe ti a, Synod hruaitute hmaa chhuang taka a sawi nen a dang hlak a. A danglamna sawi duh si lovin a lo tiam tawh anga CBI hnena General Consent pe angin a la insawi ta ngat ngat a ni, a mak asin. Amah ang rinna nghattu Mizoram mipui sang tam tak te hi thu dik tawk lo hmanga hruai sual tum kher lo se, zpm Legal Department in State sorkar rawn lo a duh duh chhui tura tih theih an ni lo tih a an rawn sawi fiah ang khan ka lo hre fuh lo a, ka lo tawng sual palh a ni tiin mipui hmaah ngaihdam dil hreh lo hram teh se tih thu a rawn ziakna kan chhiar leh Sawi chinah khan ngaithlatute ngaihdan hriat a chak awm hle mai a, comments pe theuh turin kan inngen e. Tunah chuan loan cheng nuaih sawmnga chin puk phal chungchanga kan CM thusawi hi han bih chiang leh lawk ila. He scheme hnuaiah hian loan cheng nuaih sawmnga chin la duhtute tan sorkar hi guarantor-ah a tang dawn a, a pung interest pawh sorkarin a tumsak dawn a ni. Tiang ngei hian kan thutiam hlawhtlin tumin hma kan la mek a ni. Pu Duha chuan loan cheng nuaih sawmnga chin a tiam leh ta hem mai chu a ni a, loan nuaih sawmnga chin la duh tan sorkar guarantor-ah a chang anga interest sorkarin a rulh sak ang tih a ni. A tak takah kalpui ni ta ang se, mi sanga lek pawhin loan hi nuaih sawmnga zelin la ta se, cheng nuaih singhnih leh sanga lai sen a ngai dawn a. A interest hi 13% per annum ang pawn lo chhut ta ila, a vaiin cheng nuaih sing thum sanghnih leh zanga lai a tling a, chu interest chu kum tin sorkarin a rulhsak dawn a ni. Loan mamawh hi mi sing tel aia tam pawh an ni mai thei bawk. Cheng nuaih sawmnga chin tih a ni a, mi rethei leh harsa zawk tan hmun a awm hmel loh hle. A tam berah nuaih nga chin bak mamawh an awm kher lo ang. An tan puk ve ngaihna a awm lo. Thil tha anga lang si tha si lo, mipui bawl tumna a ni e, ti pawl pawh an awm nghe nghe. Pu Duha hian a sawi ang ngeiin loan nuaih sawmnga chin lo pe thei ta se, an duhsak zawng mi tlem te an pe thei hram turah ngai ta ila, engvang nge a nih le? An duhsak zawng mi tlem te te loan interest chu mipui sum hmanga rulhsak an nihna chhan tur. Lo rul thei lo ta se, mipui sum atang bawka rulh sak tur an la ni zui. Tin loan pek tur a sawi hi cheng nuaih sawmnga chin tih a ni a, thingtlang mi harsa te ban phak a ni dawn lo hrim hrim tih a lang sa ruak mai. Sorkar hian a hran pahin sum a nei lova, mipui sum vek a ni zawk e. Tam tak tak inpuk tir ang a, nangni chuan inpuk ve lo ang tih thu speaker aw deuh ruih a a han sawi phei chu ngaihtuah chiang mang lo chuan a ni ta emawni tih mai turin a awm. CM Pu Duhawma khan an sorkar hma khan enge a sawi? Hnam tam tak inpuk tir ang a, nangni chuan inpuk ve lo vang. Hnam tam tak inpuk tir ang a, nangni chuan inpuk ve lo vang a tih lai hian vawiinah hian kan sorkar hi leibai min delh bet reng a ni. Puk chawp hlir a inenkawl ram banga em em sorkar. Tam tak tak inpuk tir anga nangni chuan inpuk ve lovang. Vawiinah hian kan sorkar hi leiba in min delh bet reng bawk a. Puk chawp hlira inenkawl ram banga em em sorkar tiin pulpit tlangah ngei leh nghal a sawi a. Amaherawh chu an han sorkar ve chiah mai chu thlaruk chhung lekin cheng vei bel chhe sangkhat za sarih sawmriat pakua mnf party in kum sanghnih sawmpariat atanga kum sanghnih 23 kum nga chhunga an bat zat cheng vei bel chhe sangli za sarih sawmparuk zat ve hi zu han phak thuak a mawle. Tin, kum 28 atanga kum 28 Congress sorkarin zu zawrh hma leh zawrh hnu kum sawm chhunga an bat zat cheng vei bel chhe sang leh zasarih 34 Congress kum sawm sorkar chhunga an bat zat ve vel kha zpm thlaruk chhung lek sorkar hian an phak nghal thuak bawk a. Zpm hian mnf sorkarin buhfai ret tih punna order a siam chu rawn let chhuak rawh se, Pu Tawnluia, Ex-Deputy Chief Minister. Ration card vara buhfai leina rate tih san hi mnf sorkar laiin Supply Department atanga rawtna chu Cabinet in a ngaihtuah tu tur Sub Committee a din a, Chairman ah Deputy Chief Minister dah niin Vice Chairman ah Supply Minister, Secretary ah Supply Secretary, Member atan NGO aiawh te leh Consumer Affairs Committee aiawh leh sorkar officials te ruat an ni. Uluk taka ngaihtuah a nih hnuin committee hian tihpun turin recommend rawtna a siam lo va, Cabinet ah pawh report pek luh a ni lo va, inthlan puanin a zui ta a nih kha. Mnf hun laiin tihpun lovin vawiini thleng hian a kal a ni tih mi zawng zawng hriat a ni. Zpm sorkarin October 2024 atanga tihpun a tum avanga mnf min puhna hi thubilh chian dawl lo a ni a. Khawiah nge mnf sorkarin buhfai ret tihpunna order a siam chu rawn lek chhuak rawh se. Keini chuan mipuite dinhmun zir chiang chung zelin buhfai ret hi kan sorkar chhungin kan tipung lo a ni, Pu Tawnluia chuan a ti. A sawi zelnaah zpm sorkarin heng ration card a paih, a cancel hi Hnam inpumkhatna atana pawikhawihna lian tak a ni, a ti a. Pu Tawnluia, Ex-Deputy Chief Minister chuan Phuldungsei, Zampui Tlangdung hi Mizoram State chhunga mi a ni a, mnf sorkarin ration card kan pe a, Village Council pawh kan pe a ni. Ration Card Management System, RCMS, ah verified, approve vek a ni a. Zpm sorkarin heng ration card a peih A cancel hi hnam inpumkhatna atana pawikhawihna lian tak a ni. Zpm in ration card an cancel hi mnf chuan kan pawm thei lo. Tin, Tripura in an state a rin luh an tum hi kan lak let leh hma chu kan bei dawn a. Zoram hmun hrang hrang a zohnahthlak te inzawmkhawm hi kan thupui pawimawh ber te zinga mi a ni a. Keini mnf chuan Pathian leh kan ram tan tih thupui vuan chungin Mizo nationalism hi kan tung ding zel dawn a ni, a ti bawk. Awle, khati zawng kha tun chuma kan ngaihthlak theih te chu an ni e.